Nunna chan mai theihna hna hlauhawm tak tak hi a awm a. Tun tumah chuan mahni nunna thap ngai heng hna hlauhawm tak tak te hi kan bih chiang dawn a ni. Cargo Ship Security Tuifinriat hi hmun khawhar leh ṭihbai awm tak a ni a. Hetih lai hian bungraw phur lawnga duty ṭhin te ho venthawn ber erawh Pirates te hi an ni thung. Pirates han tih hian hmanlai lawng mi ni lo, tunlai lawng suam hmang ho hi an ni a. Somalia leh Nigeria rama chengte khuan hetiang bungraw phur lawng han suasam hi an hrat hle. Silai te nen an inchhawp ve vek thin avangin lawng hi an thuhnuaiah an dah thin a. Lawnga hnathawk te hi hrengin bungrua te hi duh tawkin an ru chhuak thin. Hei vang hian cargo ship security te hna ber chu heng pirates te ho lo dan hi a ni a, thil awlsam erawh a ni lo. Security guard zawk te hi heng suam hmang te hian an tam hneh chang a awm thin a. AK-47 bakah RPG te kawlin lawng te hian a huhovin an che chhuak thin. Hetiang tuipui hmun fal lutukah hi chuan Sipai lam atangin puihna dawn ngaihna a awm lo va, lo tanpui thei dawn pawh ni se hun a awm lo. Chuvangin hetiang pirates te ho an hmuh reng reng chuan lawnga thawk security te hian lawnga an chuan kai thei lohna tur hian chet an la nghal thin a, lawngah hian barb wire hi an dah chhuak vek zel. Hetih lai hian bungraw phur lawng fit sangkhat zet a sei hi chu An ven chhuah vek ngaihna awm lo vangin an ven lohna lai leh lawnga chuan kai theihna lai tur hi Pirates te ho hian an zawng kual thin a, suam hlawhtlin chang hi an nei leh nge nge thin. Ship security guard te hian mutmu an tuah that loh bakah dam lohna sea sickness te hi an nei ve thin a, Pirates te ho hi zan lamah an chet tlangpui bawk vangin Zan lam hi chu thlamuang takin a mut theih loh. Chuvangin zan thim hnuaiah pawh lawng veng hima duty reng hi a ngai a. Kum tin hetiang security hnathawk nunna chan hi a nawm thin. Hetiang ship security guard te hian thla khatah dollar 30, India pawisa a cheng nuai 26 bawr vel an hlawh a. Hlawh hi tha hle mah se mahni nunna dahkham reng ang an ni. Ship propeller diver, Sipai lawng leh bungraw phur lawng te hian propeller lian tak tak an hmang a, thenkhat te phei hi chu building aia lian te pawh an ni hlawm. Tehtlangin fit 40 sei te ni theiin tawn za rit te a kai thei a, mihring vai sawm vek thei khawp a hlauhawm a ni. Hetiang lawng propeller chiangkuang lo siam tur hian tui thim thuk taka zu luh thlak a ngai thin a, a chang chuan shark te pawh hi hnawksak an tling thin. Khawi hmunah pawh chhia se engkhaw sawi lovin a siam that hna hi an thawh nghal a ngai a, hetiang hna an thawhna lama nunna chan hi kum tin an awm thin. A siam that hna an thawh laia propeller lo vir thut te hi awm vein, Hetianga a rawn vir tawh hi chuan damchhuah ngaihna awm lo hrim hrim. Tui chhunga nungcha cheng te hian hetiang diver te hi beih chang an nei ve bawk thin a. Sangha lian bakah eel leh shark te hi an hlauhawm hle. A chang chuan propeller kara hmun chep takah hian diver te hi an luh a ngai thin a. Thil kal sual awm palh hlauh chuan an tang thei. Hei bakah an hnathawhna hmun hi a zu thuk tawh vangin pressure hi a na em em a, propeller virina a hip luh chang te hi nei bawkin hetiangah hi chuan inchhan ngaihna a awm lo. Ship propeller diver te hian thla khatah dollar 30,000, India pawisa a cheng nuai 26 vel tho an hlawh a. Hnathawh chak awm tak erawh a ni lo. Minor, Anxiety leh panic nei thin tan chuan hetiang hna hi chu a thawh chi lo. Minor hi khawvela hna hrehawm leh hlauhawm ber te zinga mi a ni a. Hetiang khur chim avang hian kum tin nunna chan tam tak an awm thin. Warning awm lova a chim thut thin avangin lei leh lung karah hian hnathawk te hi an tang thin a, chhanchhuah hna han thawh pawh hi a hau tak hle. Miners te hian gas hlauhawm tak tak an hip reng bawk a, methane leh carbon monoxide te hian ni khaw hre lova a siam theih bakah. Khur chhungah hian kang mei a chhuak thei bawk. Lungral, lungverhna leh hemi bawm, conveyor te nen hian hmun chep tak taka hnathawh a ngaih thin avangin inhliam a awl hle. Miner tam tak te hian natna chi khat, Black lung disease hi an vei duh hle bawk a. Hetiang natna hi chu hun rei tak chhung lungalh thei khu an hip luh vang a ni. Miner tam tak chuan anxiety, depression leh post-traumatic stress disorder, PTSD, an neih thu te an sawi a. Zirchianna atang chuan ni eng luh thlak lohna, mel chuanga thukah hna an thawh reng thin avang hian rilru lam hi a nghawng nasa bik an ti. Miner hlawh hi chuti teh ualin a tha lova, a tlangpuiin ram rethei a thawk an ni bawk. Thla khatah dollar 400, India pawisa a cheng sing thum sang li bawr vel chauh an hlawh a. I hna neia i lungawi lo apiangin heng mite hnathawh hi i hre chhuak thin dawn nia. Light bulb replacer He pa hi thlaruk dan apiangin ni khat hi inhlawhna hun atan a hmang thin a. A ni khat hlawh hi dollar 2000, India pawisa a cheng nuai 70 chuang zet a kai. Light bulb thlaktu chauh ni mah se, fit 1005 sang communication tower chhipah a ni thung a. Hetiang tower chhipa light bulb thlak thin te hian mahni nunna thap tak meuhin tower chhipah hian an lawn thin. Chet sual chauh chuan damkhaw chhuah ngaihna awm lova. A sang lamah hi chuan thli a nat bakah trek tla vur leh ruah sur karah te an chet a ngaih thin avangin fimkhur a ngai hle. Hei bakah current hian a man thut ve thei bawk a, antenna current voltage hi a sangin khawihsual palh hlauh chuan lungphu chawlin a thih thei. A chang chuan hetiang tower te hi a kang ve thin bawk a, chhuk ngaihnawm tawh lovin a chhip lamah hian an tang thin. Sawi tawng khan thlaruk chhungin ni khat chauh hi hnathawhna hun atan a hmang a. He ni khat hnathawhna hlawh hi cheng nuai 70 chuang zet ni mah se, hna nuam tak chu a ni lo. Crane operator Crane operator te hi cabin chhung atanga hnathawk an nih angin a him viau turah kan ngai mai thei a, ngaihtuah chian deuh erawh a tha awm e. Tawnza chuang a rit te hi an khai thin a, a thil khai hi zawh loh chang te neiin an che sual ve fo mai. Hei bakah electric shock avang hian kum tin hetiang crane operator thi hi an awm thin a, a chhan chu crane te hi an chet sualna lamah power line hi an zu deh thin vang a ni a, electric shock bakah kang mei te pawh a chhuak thin. Crane operator te hi a sur rasa hnuaiah thawkin chet sualna tam tak a awm thei a, thleng thei lo tura kan ngaih crane atanga tlak palh ang chi te pawh hi a awm ve reng zel. Crane operator te hian thla khatah dollar 7000, India pawisa a cheng nuai ruk bawr vel an hlawh a, hna him tak tia han sawi chi chu a ni lo. Bus driver Hmun tam zawkah hi chuan bus driver hna hi hna him tiin a sawi theih awm e. Marawh chu tlang ramah hi chuan hna hlauhawm tak a ni thung a. A bik takin 1258 to Lima an tih hi khawvela kawng hlauhawm ber te zinga mi a ni. Peru rama mi Andes tlang lian tak hi pal tlangin jeep road kan tih ang deuh tawp hi a ni a. Kham hi a awi bakah tlak dal. Guardrail hi pakhat mah a awm lo. He kawng hi bus leng tawk vel chauh a zau a ni a. Bus driver te hian he kawng hlauhawm tak hi nitin an pal tlang a ngai thin. Leimin bakah lungtla tih vel hi a thleng deuh reng bawk a. A tlang hi a san that em avangin chhum zing pawh hi a chhah thei hle. Brake vel avang te pawh hian chet sualna a thleng ve thin a. Heti chung pawh hian bus ina a zawh tawk bak mihring hi an chuang thin. Chet sualna hi thleng pawh ni se, emergency service a awm hnaih lo vangin chhanchhuah hna pawh hi darkar tam fe nghah a ngai thin. He kawng hi Death Road tiin an hming an phuah a. Kum tin he kawngah hian accident thlengin kum 26 hma lam phei kha chuan Kum tin mi 200 atanga 300 inkar vel thi an awm thin niin an sawi. Iron worker. Iron worker te hi lei tawh leh inchhawng sang, skyscraper ah an thawk deuh tlangpui a, mahni nunna tha pang reng an ni. Fit za chuang daih a sangah hna hi thawkin inchilia hlai metal beam ah hian chet kual a ngai thin a, tlak ta leh safety net te hi a awm lo vangin hetiang hmun sang atanga tla hlum hi kum tin an awm thin. Crane chuan hetiang steel beam rit tak tak hi lo khai chhovin lo siam rem te a ngai thin a, hmun sang hlau mi tan chuan chet ngaihna a awm lo. Iron worker te hi a sur asa hnuaiah thawkin welding hna an thawhna lamah te hian electric man te pawh an awm ve thin a, hetiang welding spark hian vun a tikang nasa thei viau bawk. Iron worker te hian thla khatah dollar 90,000 India pawisa a cheng nuai sarih dawn an hlawh a, khawvela hna hlauhawm ber te zingah a tel. Hetih lai hian an hna ah rau rau pawh an health care plan hi a tha ber pawl a ni a. Insurance piah lamah hian inhliam tih velah a chhawrtu company hian medical bill zawng zawng tum sakin hnathawk thei tawh lo kut ke chan an nih chuan A case a zirin thla tin emaw a hlawmin vawi khatah compensation hi an dawng thei bawk a, dollar 2000 atanga dollar 2000 thlengin an la thei. Hnathawhnaah lo che sualin lo thi ta pawh ni se, India dan ang deuh hian an nupuite hian pension hi an la chhunzawm thei a, a pasal hlawh pangai hmun thuma thena hmun hnih hi a la chhunzawm thei. Kar khatah dollar 10,000 a hlawh thin a nih chuan, A nupui hian dollar 667 a hlawh zel thei dawn tihna ang a ni a. Hetih lai hian pasal dang an nei leh nih chuan he pension hi a tawp ve nghal a ni. A tawp berah chuan snake milker te hi an bih chiang leh dawn ang a. Snake milker han tih chuan rul tur la chhuak thin ho hna hi a ni mai. Hetiang snake milking hi hna pawimawh tak a ni a. A chhan chu rul tur thahna damdawi, antivenom, siam chhuak tur hi chuan rul tur bawk hi a ngai. Hnathawh chakawm tak a lo ni lo nen, thawk duh hi an tlem hle a. US ah khuan hetiang snake milker hi pali vel chauh an awm a sawi a ni. Hetiang snake milker kut zung tang chan te pawh hi an awm a. Rulin a chukna lamah loh theih loha an kut zung tang tan ngai te an ni hlawm. Antivenom hi hman mai theiin entik lai pawha a awm a ngaih angin rul tur pawh hi neih ve reng a ngai a. A tur vawi khat chhuah hian sai pawh a tih thih zawh vangin mihringah hi chuan a thawkna viau turah ngai tawp mai rawh. Hei vang hian snake milker hi hna hlauhawm tak a tih theih a, he rul tur thahna damdawi kan neih theihna tur atana nunna chan hi tam tak an awm tawh a ni. Hna hlauhawm tak ni mah se thla khatah dollar 50 India pawisa a cheng nuai libawr vel chauh an hlawh thung. Aw le khang te kha hna hlauhawm tak tak thenkhat kan sawi theih te ho chu an ni a. Heng kan sawi ho zingah hian i thawh tur hi thlan ngai ta ang se. Eng hna ber hi nge i thlan ang? Comment na lamah khan i lo sawi ve dawn nia.